rap chung channel ah hian kan lo lawma che he channel ah hian thungai nom tak tak ron ti chhuah thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che jing tuk thuan ei hun po a thom ala nei lo wang chuan a kom chak pa pomai a chuan tukin pothiang a chu avare ve mole ani hi mania parol om cheu cheu hiania alo dam lo te emoni don le arbom a ar no te hola an chep chia chia renga ar chhu a hun to nen khonge kazuk ente ang ti in azuk pana kongka atang chuan pothiang ivare ve idam mo azuk tia aron chan tak lova chuan avalut ta a puthan thiang a chu akhuma azang thalin ruakin alo oma apuan sin lai te chu khumbula chuan alo tanoi maya pumaya chuan eheu engti zange ti a ava pan nai chuan a tre thot maya pothianga pumvel chu alo thi noi maya a thin zon chu alo kopum mai boka arangin pumaya chu atlan chuaka then om hnai te a han aw khoma a hria piang anin aw khoma karlova pothianga ina chuan an khat ta huang maya mithiruang chu a hmua piangin an rapa upadeu local ve te chuan tuman miruang kha lo khoi son lo ula a omin lo om phot ro se kan lalpa le upaho te han thil ve phot te u atia a soipa chuan tlangwal ho te chu lalle upaho te ko tur chuan atir ngal boka lalle upaho te an lo thlen chuan an khopui thiam po a local tel ve ngala pothianga ruang a thin nun zona lo ko pum mai chu an han ena lalle a upaho te po chuan an rap ve hle ni turani e khai ti te u ikal chuak le vat te ang u ti in an chuak le tawata wal upa pakhat ne na chuan aranglamin thlan laya phum wat a tha ang khonge keini ho chu chhole vat te ang u nangpo pusat poithiam pa local ve te lalpa chuan a han ti a ti chuan lal in lama chuan anin zui chhota a lalpa chuan mamanu kazubel lian kha hanchoi thate nang tlang au pa lo sorang che tukin kan thil mu le kan khwa ina kan ton chu awa han rap thlak vele tunge pothianga hian melma aneya heti tak han ti du tur le in tha naran mai po nilova pum theng thlenga in zai kwak du mai chu ka khwa a hian tol tha na hi ala chuak ngai lova kan chui chuak ngei tur ani a he tol that tu hi chu sem ngei tur ani ang nangni upa te khan lo boy puin lo ngai ven ula ati tu hi hriat ngei chi ani ang a han ti a upa ho chuan arap thlak ngei mai apum kha akkopum maya a thin po kha om lovin ka hria an lo ti boka chuta poithiam pusa ta alo tong ve ta a lalpa hetiang thil hi tol tha lampang a han pu vak chi po ani che lawang lubung na tho ani hi kolrama chuan lubung hi an hlavin an tri hle asin mi thin te ei sak thina a thin ei sakate chu an thingei thin bokani achang chuan zan khata lubung hian mi pahnih pathum thin te ei thina chutianga mi pahnih pathum a ei chuan a zo bik lowaniang thin tam tak chu aluak chhuak le thin an ti sin hetiang lubung hi khwa a om chuan a buai thlak thei hle thin aniang kapu po khana soi thina kan beyadon to pa kol pui thiam kan roi te top maya ati kala shereng tin hetiang ang hi in ton chuan kol phaya kol pui thiam pan wang a thaber mai lom mana darte kengei ula ti asoi ka hria a khoilaya tak nge kol pui thiam lubung han hne thei omna phei chu ka hrelowa a han ti a lalle upa ho te chu an boi tanak maya eheu lubung na tho alo ni ngaya mo alo wa han rap thlak ve
eng tin nge kan ti ta kang tu nge kol rama chuan kol pui thiam kan han ko ti rang ti in anin ngai tu boi ta hle maya hetia puchianga rap thak deuh maya a han thi atang hian mual koi khuwa po an ngui ruai maya lim thom han ri ham ham shet tur awang ta phar maya ti ti thang mak tak tak la atam chomi khami po khan lubung a mu chomi khwa a po chuan chumi pu thin chu lubung in ei zo vek naupang pathum thin ei zo vek ti vel ari nuai tamaya lalle upa ho te po an mang a ang tanak mai denga le do ru ta chuan putia le lubung thil ti ani an ring dun tlata an in ron dun maya lalle upa ho te chu kan thil hriat le mu te hril mai turem ni ang ti te an soi duna ma se putia la ber mai kha an hlavin lalle upa ho te an hril ti a hriat chuan an chunga atwan mai ang te an hlau bok nen an ni pahnih po an buai ve hle mai ani tlai khat chu zolbuk bula tlangwal ho anom khom tal tala sajuk hwal tur a om thu te soin ui sathiam ho a zuk bei tur emani ti te an soi hova heng tlangwal ho hi lowa fe lowa om ho an ni a eng emo soin zolbuk kota an ti ho ani hetia eng emo an soi lai hian vengmong pa potia la chu zolbuk thanglama tang chuan alokal chho bo bowa heti lai vek bok hian zolbuk a tlangwal ho lampan chuan poi khwal alokal boka tlangwal ho bol alo then chuan tu emo ber hian min mi khwal thei mial lo mo ti in karon pan cheuania aron ti a tlangwal pakhat chuan fiam thu in poi khwal te chu kan thleng du don che emoni le cho chi hlomin he nen alo tia an nui dar dara hetia an nui lai hi putia la chuan aron en ho maya poi khwal aron mu chu ading chuta poi khwal po chuan mit khap lek lovin alo en ve reng chuni in putia la chu ein hervuta an in lampan chuan a ho thale ta nul maya poi khwal chuan kha tu nge in sha em in khwa a hian a om ve elo lubung thom in hrenga yem ti in azot tamaya tlangwal ho chu an hoi phok ta hra maya tlangwal pakhat chuan kan khwa chu lubung buai na lom kan buai zana naupang ponto ngamla anom to heklo naupang changlo puitling po kan tri ni hi atita a chuta poi khwal chuan chuti chu lanina min hroi ula lanina ka thlenga nge lubung chanchin le ati dan tur kan hrilange ma se ar tuilai min talanga yang khonge a thenlal ina chuan vakal ula khwal tha iveng momo tele har satna chin fel sak thei dan tur hril thei che a ome ar pui tuilai lo talla lo mi khwal ro watiro u thlathum zu minjuk angai bokang a han ti zuya poi khwal pa chu atong por ta veu maya zolbu ka a han luta tui uma tui chu a han ina heti lai hian tlangwal then khat chu lal ina an lo wakala poi khwal sei ang tak chuan thil an wasaya lal le upa ho chuan zu an lo ina poi thiam pusa ta po alo om ve a lal le upa te chuan chutiang mi chu alom kan mamo wa hruai wat ro u avanti ze om ve an lo ti a pusa ta po chuan poi khwal chuan hetiang lubung lam chanchin le a han ti re dan chu a hrenge yang alo ti ve a reilo te a chuan poi khwal chu lal ina chuan an ron hruai lut ta a palian lam sathatak chakmel tak hiani a chibai te an han in buk zo chuan lalpa chuan khoi kho chuak mo ini kha a han ti le a poi khwal chuan kei chu jing tian khwa sukla lakani ti ina changa lalle upa ho chuan sukla lamo ini a khonge i han in chibai thale te ang an ti a an han in chibai thale a sukla la hi poi pasal thaming thang mi hoi sen ani a sakei hliam a chhun hlum to a savam asa thlum to boka ramlama athang chhuana tura
saka ngai zo kap kim vek to a asilai ka thiam zia atwan ran zia le ahwai sen zia tho hi athang na sa hle ani lalpa chuan e khai mamanu khwal tha kan thleng ani hi khonge ka thlathum zu kha tlang aupa hanchoi thlate ilo in te ang u mamanu ka se jang ti rep kha hanthuk phum te ilo se me te ang u chuan kan ar pui tuilai kha lo man la tlai cho me tha po kan nei lo om hi a han ti zuya poi khwal pa chuan e lalpa nge iti ro puye khonge I thlathum zu chu ti pa in no pui khat chu an tlak piap maya chutia eng emo chen zu anin ho hnu chuan upa pakhat chuan khaile thudangala ya chuan hei kan khwa chuan thil thalo deuh kan tong ta fo maya lubung hian kan khwa hi ati buai hle maya mak deuh deuhin an hmu a mi zong zong in an rapa an hlawa zana naupang pon to ngamla om to heksu kan buai chhia ani tak ber to hi mo nichin khan tlangwal then khat te khan lubung chan chin le ati re dan te hre thei om hial che khan an ron soya hetiang hi keini khwa le chevel hian kan la tong ngai lova a hriat po kan la hrengai bok lova thlasang tha ai le tual sum su te hi kan hre ve thina ma se hetiang lubung thlok ta fur fur hi chu amakani mania venkil putar thila kha apum okopum maya athin reng alo om to lo bok nen khang ang te kha lubung na tho ani theyangem ti te hi kan soi maya angai na takla kan theder si lo nang khilam mi niya a han ti dan le a chan chin te I han soi theyem a han ti a poi khwal chuan hei wang tak hian alom lal ina kalo thlen in khwa kalo lu khan zolbu ka tlangwal ho thu khom ka mu a tunge min thleng theng che u tia ka zo lain thil mu ka nei ta a chu wang chuan tlangwal ho hne na khan lal ina ka thleng le zo ka nge ti in tlangwal ho ka ron tir ta ni kha a han ti a lal le upa ho te puithiam pu sa ta te ho chu an ngoi thap maya chuta poi pa chuan azu chu an tlak le pop maya ti hian a han soita a lubung hi khita kolrama chuan alar hle asin achim omin a hlo om bok si a mi mu hi lai te hi an thi sen te dotin ati hlum theya mi then khat phei hi chu an thin te ei saka thin a ei sakte hi chu an thi nge ni thi sen adot sakho te hi chu voi eng mazat adot non lo chuan an thilem lova ma se adot jin viau chuan an chaw tol tola thi sen nei lovin an thi mai ani hetian lubung hi zanre lama chachi ania arap thakin achim oma hetianga lubunga chang thin mi hi an hriat chuan an tha lo vek le kho atangin an no chuak thina adik tak phei chuan no chwa lovin an mani an in thlasunga an pem chuak chok bokani hetiang ho hian zol tranpui tu an neya thil ti thei tak an ni in minaran tan chuan han khoi ngam an ni lo ani hetianga lubunga chang ho hi chu maksak dewan nia tha thei dan kong atam lu tuk lo ani han tha po tum ila an zol khan alo hril ve zela an lo hrelokin an lo in ring ve le man bok nen de an khir du riaw ani hetiang lubung chanchin in lo la hrengai lo chu amak ang reng hle mai khilama chuan kan hrelar hle asin a han ti a lalpa chuan alo ni tak chu ani chu engtia han ti tur nge ni ang engtin nge ka khwa ata ka ti re ang hei kan buai puina sa to hle a kan khwa tiral tri in ati thabara tlangwal ho chang lo po naupang zan pon to thom po kan hriat tak lo hi a han ti a tlang au pa in zu a han sem le a poi khwal pa chuan a han lem le popa ole lalpa ka han hrilang che hetiang lubung khwa a om tire thei chu kol pui thiam a oma loman thatak ipek anga yang dar emo sial emo ipek angai dona tin heta ikhwa a hian
Hruai turin tlangwal pahnih emaw itir anga yang lawman emaw pawh i kentir ngal anga yang heng ho kawlpui thiam ho hi dawite pawh an thiama an laka rin awm loh leh verther te hi a pawih duh fu ani hmanah pawh lawi tlung khua ah hetiang lubung hian mipui ati thlabarin ati mang ang hle a kawlpui thiam an ko ta a sepui pek an tiama a han tih bo sak hnu chuan sepui petalovin eng chhuan lam emaw siamin sepatuai te reuh te pek an tum tamaya kawlpui thiam chuan alo duh zawng lo mai a haw tanal maya an khawkawt chhuah chuan vut a vorh dar chuaya chuta tang chuan an khua chuan chiatna maksak tak tak chi hran an tok ta zut maya an mang ang ti ngai na hrelovin khawthar an kai phah ta a tifu lo anin ti hle ani a han ti a lal le upa te chuan chu tiang kan ni ve nang pe ang kan ti chu kan pe anga pe lawang kan ti chu kan pe lawang thu kan juk ve hni hne ngai lo chuti chu kawlpui thiam han ron tur le han ko tur chuan mi tir tur ani chu ma se tu nge hruaiang engtika nge nang i hon don i rualin kal ve sengin i lo buai pui ve hmanangem le an han ti a poipa chuan mane a kan veng thlen ma in kawlpui thiam omna chu kan tan tlang dona chumi khua ah chuan keipo ka riak ve dona kawlpui thiam chu ka va hmuh pui dawn ania enge lawm mana in kentir dawn le a han ti a upa pakhat chuan lalpa kadar bu pakhat hi ka thaw ange a ron ti a lalpa chuan upa iwa han ti tha ve mi khwalpa kawlpui thiam chu alo kal chuan ka vok pasut nga khi kalo talanga a sarep pawh a pei tawka a hon tur ka rep sak bokang alo ti a poipa chuan a tha kawlpui thiam chu in tlangwal te chu kalo hmuh pui dawn nia lawm mana phut pawh chu in lo tih hloh tin sak dawn ania tin vo in kalo thlen khan in khoputar pakhat ka hmu a in tlangwal te kha chu ka hrilh thawi thuaka vengmonga putar khu kawlrama pawh an hnawh chhuah tawh ani khu in venga a awm chung chuan lubung thawm le a thil tih hian a kiansan lawang cheu ati tamaya upa ho chuan tu putar nge niang le an ti nak naka poipa chuan in tlangwal zolbuk bula lo om ho te khan a in chumin ko hmu a vengmong bera in a chung thil theka sak khu putar omna chuani a han ti a lal le upa ho te chuan putiala ni chu an tirwal thot maya poipa chuan nangni chuan putiala in ti ani mai thei khilam kola chuan lungsi pa an tia an hlau te asin a han ti a lal le upa te pawh an ngoi thap maya poipa vek chuan nangni chuan engtin ma lo ti tum su kawlpui thiam lo ngak ro nangni tan chuan thil ti rual ani lawang atia an ngoi thap maya chuta lalpa chuan ole naktuk chuan kan tlangwal pahnih hei kan mi khwal zui tur hian upa nang lo ngai tu la darken tur kan kol pui thiam lo man tur chu keiman kan tum photange nakina thil dang phut ala nei tak le kan langai tu hawang chu ani chu naktuk chu tuk thuan ei kham chuan kal turin in bua seng cheu a han ti a poipa pawh chuan ni min zui chho sela keipo in thei topin kalo puyanga kawlpui thiam chu ron kal tir ngei kan tum don nia a han ti a tlai lam alo ni to bok nen upa ho le tlang au pa te ho pawh zanri ei turin an haw ve ta thlia a atuk khwa alo war chuan tlang au pa chu lal ina alo kala lalpa hnena chuan kapu lal bela le runa te khilam kal tur chuan anin buat saya upa kawng anen ni zan chu kan han wak vela an ni pani hi kan ti tluta ani choi khama heta I ina an local dona dar po an ron la nga lang aron ti a lalpa chuan ati zia in vati thave alo ti a poi kwal po chuan
tlangwal kal tur in muta mo silai te po keng se aswal lawang ram ngodur tak tak kal tlang tur kan ni si a sa po atam hle ania kalkong so me tur po kan kap ma na alo ti ve a tuk thuan ei kham chuan poi khwal le mol koi tlangwal pahnih lalbela le runa te chu khwa atang chuan anin zui chuak ta a khochak lam panin an chuak tawang wanga triaw anan thlen chuan poi pa chuan khonge chome tur sa kan zonga nge ti khan chaw lo chhum ula chang el buk te khalo zar ula zan lama thing tu tur te po lo fom khom ula atha ang ti in lalbela te silai ken chu ala a luikor teuron fin tu chu azo chhota a rei po alani lo ti a chuan silai ri khok rai an hria a poi pa chuan sakhi chal zet aron akho a lalbela le runa chu an lom hle maya he poi pa hi pasal tho huai sen ani ti chu an hredai to in a chanchin hi athang hle reng boka hetia sakhi chal ol sam taka a han kap po hi om reng an ngai mai ani zanria chome a sakhi sa an me a an puar tlang hle a asa chu an rep tuar boka kalkong chome a an ti ani ni tam fe kalin kho eng emoza an kalpel hnu chuan kolpui thiam omna chu an lo thleng ta a poi pa chuan a chung te ina a thlen puya an sakhi sarep eiban te chu an chhum tira zenri ei kham chuan an chaw boka ma taka an muta hloma atu khwa lo war chuan poi pa chuan lalbela le runa chu kolpui thiam hne kal tur chuan anin pe to le to lo te azota ti chuan anin pe hnu chuan kolpui thiam omna lampan chuan an kalta a kolpui thiam omna chu veng mor mun fal de ule tlang pong theng thonwam lai taka alo ni a in lian tak chu in te deuh pathum lai in a huala chung in te deuh te chu a throi hruai ho te chen na ni a kolpui thiam in an va thlen chuan a throi hruai ho te chuan lalbela te chu konin chibai an lo buka lalbela le runa te chuan kolpui thiam throi hruai te chu an en deuh tlok maya an lu chu a kol em vek maya mizo le poi ho chu tukhum le chi pa samzial chi sampo tan ngai lo an ni lain an ni ho ve chu an kol lel hle mai sia lalbela te thian don chuan makan ti in an nui te po za hle reng ani kolpui thiam an biak du thu an poi kalpui pa in a han hril chuan an zinga pakhat chu an pu hnen a chuan avakala kongkhara tang chuan an lo thir renga chhuata thing thi in chibai a han buka chungte hlei chu runa te thian don chuan makan ti em maya kolpui thiam chuan a chhia hlo pa hnen a chuan ron lu tir turin ati a runa te thian dun le poi pa chu kolpui thiam bula chuan kal hna in an han dinga poi pa chuan chibai a han buk te a chuta kol tongin ama an mu du na chante a hrila thilpe ka an ken dar chu a han pe ngal boka kolpui thiam chuan runa te thian dun chu ngun fe hian a han ena in khwa chu a hla em ni engzat nge in local ti in alo zota poi pa chuan tong alo le saka runa chuan kar khat zet kan ron thanga ti in a changa kolpui thiam chuan poi pa chu a han bia a eng emo rei fe an soi du na kol tonga anin bia ka wang chuan runa le lalbela chuan enge an soi ami ka mak po an hrewe lova atopa chuan poi pa chuan kolpui thiam hian in khwa a local angai thu asoya local po hre lova ma se alom mana sepui pakhat angai don ani chu naktuk jing chu ei khama in chuak ngal don ani chu a hote pahni in anzui ve dona chu kan thu soi chu ani tirule I chuak ang u atia an chuak ho le ta a atuk jing tuk thuan anei kham nu chuan lalbela le runa te chuan kolpui thiam omna chu an vapan le ta a an ni po an lo in pe to a ho te jinga pakhat chok chuan mizo tong alo thiam hle maya kolpui thiam po in tong le tu tura a hruai alo ni renga ti chuan mual koi kholam pan tur chuan anin zui chuak ta a an kalkonga hian ramngodur pui an tan tlang da sa a ram ar vashit le zong te an kap deuh renga
chome tur chu an tla cham lo hle ani an kalkonga hian ria buk eng engmaza sualin an khwar thla a luikam zolrem laya chang el buk te khwarin zan kho atwa dai tur thing le mau an fom khom zel boka kolpui thiam hruai pakhat mizo tong thiam jok thang chi na le runa te thian dun po anin kom ngei tel tela thang chi na hi tlangwal tong tu takani a kolram chanchin sang sang tele manlai pi le pu ten thlang an lo tlak dona khampata bung thing an phun tele azarin le alo khoi nuwa helai rama hian kan lo kir le ang an ti te chu a hrila kolpui thiam ro chu atong tam lo hle a tar hle e ti lo chuan a chak hle reng maya tlangwal thalai ang wakin a chakin a tho thanga tha a runa le lalbela po in mak an tiru hle ani a chezia chu an en thlenga thil hi ati sual manglo ani a thil han ti reng reng hi a hun le hmun a hria in ani thlap zel maya runa ten mak an ti po hi a om ve reng ani anni runa le lalbela po hi mual koi tlangwala chuan keikani tia in ti chak ve takan ni a alen lama po runa phei hi chu mual koi tlangwala chuan alian pol takani a atuana tha a har wangin a chak boka ti ve theng thong takani zan khat chu luite kama munzol nuam dewa ri abuk an suala akot zola chuan meipui an chem eng hlo maya runa le lalbe la phur ta pheng chuan in buan an rot ta a an pani chuan an han in chei vela thang chi na po lalbe la nen chuan an in chei ve le a an in ne tok hle a atlang puin runa chu an khan lo dewani heti lai hian kolpui thiam chu alo nui le vur vur thina lalbe la chuan fiam thu in kan kolpui thiam pa la hi alo nui ringota in chei ve du ami a han ti a thang chi na ne na chuan kolpui thiam chuan enge lalbe la soi chu ti a han zota thang chi nan lalbe la thu soi a han hril chuan kolpui thiam chu anui hok hok maya ka khing khat a chei du em ti han zot te a han ti a thang chi na chuan lalbe la ne na chuan pui thiam hian ka khing khat I chei du em ati ani chu ti in a han hrila lalbe la chuan oho ho nang putar khing khat mo I khing ni le I ke khing ni khan tangang che ti kha han hrilte pui thiam ma ni se ka bo bet shrip thodon ania a han ti a chu thang chi na chuan pui thiam ne na chuan a hril chhong le a pui thiam chu anui var vara alo ding chuak ta a puan eng ba chu da a puan ven a hren pereng chu a han sui ngeta a kut veilam chu a hnunga da in a kut ding lam chu ron phar chuaka lalbela nen chuan an in ve tan ta a lalbela chuan awa bo thuta ma se kol pui thiam chuan engtin nge alo ti po a hre man lo alo vor vir pop ni ber hian a hria a pui thiam chuan alo nem bet der to maya nui var chungin pui thiam chu a han thowa an han in ve le ta a lalbela chuan pui thiam chu a han ko a the thluk a han tum chu an dir dun zok maya lalbela chuan engtin nge ati po a hre man le talo pui thiam chuan alo bo bet le tere reng to maya heti chung hian akut veilam chu a hnunga alada reng thosi lalbela po in pui thiam han che dan le atron ran dan chu a mu man bik lo ani chuta pui thiam chu alo tho le a thang chi na hne na chuan an panhe in min ron bon ron ro se hril ro a han ti a thang chi na chuan ru na te thian dun chu a hrila ru na phei chu atlom la ru hle nge a ama aya te zok putar lukol anni thian dun ina han bon ron chu enge ni tak vei bo bet shep te ang tiril ru chungin lalbel ti te I han bo bet shep te ang amalama ka bein nangin anung lama tangin lo beizel la chutiang bokin nangin amalama I bei chuan kein anung lama ake kha phe sakang che a han ti a anin beita a runa te thian dun chu a che tin an che man lo ni ber mai a chang le a han in vor vira an pani chuan a han zuan khoma an hnung lama tangin
athai tlu thul an mana an han the le an mani an in the tlu ani ringot maya atopa chuan atoke kan kol pui thiam pa chu kan hne lo ni amak hle mai an ti ta thlot maya thang chi na chuan thian te u poi ti su heng ho pui thiam a kai phachin ngat to hi chu thiam thil thuk tak nei ve kan ni a ne mai chi po an ni lo ngoi ru thil pakhat ti turin kan nge na nge ati a kol pui thiam chu han bia a pui thiam chu abu ngat ngata an pia alung pui chu akoka eng emo hi a han soya thang chi na chuan atong chu a han leta ole sulai lung pui solo en reng ula angai tu ana in ati phel don ani a han ti a run te thian don chuan an oi lo na samaya an nui te za a ma se tong let tu thang chi na chuan en ro engma soi lovin alo ti a kol pui thiam chu an han en chuan bob kho kherin alo thuwa akut pani chu a om zona da in alo mai mi chinga chemi alovin a thungar ngara chuti rual chuan lungpui ama ami chu a khit a phok maya runa le lal bela chuan makan ti hle maya kol pui thiam po chu a chala thlan phim alo bol tuam maya a tha sui chuan a thui hruai chuan rang zetin mau thein tui sik aron pe a pui thiam chuan alo ina ti chuan amai mi ching le wangwanga ha dam mel takin aron meng le ta a anui var mai boka kar khat zet an thang hnu chuan zanria chum hun velin runa te thian dun kol pui thiam le a thui hruai te chu mol koi khwa a chuan an lo lut ta thama lalin lam an pan ngala leika pui atangin tlang aupa in an ni ho chu alo mu a khu runa te an lo thenge ti in lal ina atlan lut ngala lal le upa te chuan runa te an lo thenge iti elo tlang aupa kol pui thiam chu an ron hruaiem an lo ti a tlang aupa chuan an ron hruai niang putar puan engsin lukol vilvel atel ve chu kol pui thiam chu aniang alo ti a lal le upa ho te chuan an lo ngak thap maya hun engamoti hnuwa chuan runa tele kol pui thiam ho te chu an lo lut ta a lal le upa ho te chuan kol pui thiam chu an lo chi maya an lo beluama ma se pui thiam chuan tong a hria to wagin thang chi na chuan lal le upa te tong chu alo le lin sak zela pui thiam po chu abu ngat zela lal le upa ho te chuan an khwa athil thleng te le zan lama lubung thok thinin an khwa ati boi thin dan zong te chu an han soya thang chi na chuan an tong chu alo let ding zel boka kol pui thiam chuan ole theitop kan chu ange ti tur ka hrela piang cheu chu intivat zel tur niang zan in atang chuan kan in be tan don ani ka kota engkim da ro ati a komchar le ka pui lama chuan a pheita a tlai chu ei ma zong chuan kol pui thiam chu komchar le ka puya chuan bob kho kherin a thu a mai mi chingin eng emo hi a cham le balbal thina thang chi na po chu lal ina atheng ve ngala tong let tu ania atel lo chuan kol pui thiam an be thei si lova atel ve zel anga ni zanria mea arpui thau deuh lalpa chuan atal tira zanria po por takin an ei tlanga zanria i kham chuan lal upa ho le tlang aupa te po lal ina chuan an lo lut khom le taka lalpa chuan tlang aupa rap chunga zubel kha han choi thala han sorte a han ti a tlang aupa chuan a sora noin a han sem dana kol pui thiam ero chuan a in ve lova komchar le ka pui lam apan le ta a lal le upa ho chu an ti nak engtin tak kan kol pui thiam chuan ti don ni mo ti chu an ngai to na a khatani zana lo re tan ta a thang chi na po amut na arei to in amu hil bor to a lal le upa ho zu in ero chu an lari langa kol pui thiam chu komchar le ka pui ala om renga chuta voile khata
thlipui na tak ron thok angin van lam chu arita vuk vuk maya lal in chu aron lavek thei mayang ti khopana in athom chu aringa ma se lal in chu aron chem si lo chu thi thom chu aron rile vuk vuk thina athom chu anasa in arap om hle maya lal le upa ho chu an hoi phok ho maya kol pui thiam lam panin komchar lei ka pui lam chu an ron pan pheya kol pui thiam chuan eng emo hi alo cham mol mola veng mong lam chu an juk thira alo duk khui maya chumdum lian tak tak a in vel tup tup mai boka lal in lampana chu chumdum cha pui pui alo chho chuan thlipui na tak thom ang hian aron rile hum thina lal le upa ho chuan chu an lo thlir renga lal in alo nai ta ti ve le chuan kol pui thiam chuan aban pahnih pharin alo nema chum cha pui pui chu veng mong lama chuan akyang thale duak thina chutiang chuan hun engma chen chu kol pui thiam chuan alo tia atopa chuan akong kar atang chuan thildum tleriu riau hi aron la chuaka a han var vak maya chuta le van lama chuan adeta zor zor maya chumdum cha pui pui kara chuan adalut zok zoka trek la ang main apuak ta duma arikin ari dup mai ani he thoma hian mol koi khuwa ami te chu har loan om lo thlipui thom na sa tak le tlek trek lari nen a thomin a thom vut maya a thomarak arap thlak bok nen han mut ngai na om lo ani ma se to in ma hi thlipui hian anuai mi bok si lo he thom hi jing khowar ma in are chawani mol koi khwa chuan zan lam thil thleng tele an thom hret te chu an soi nuk maya khatiang thom rap thak tak kha chu hriat le a po an du lo ti tok anom boka an rap tlang hle ani lal le upa hote tlang au pa te po in lama an hong bik lova an tlai war ve top mai ni zinga chuan lalpa in ar pahni atala tlang au pa in a po a lal ina chuan tuk thuan an ei ho ta a veng mong lama potia la po ipte pui nen ma takin ram lama ain ak chuak vut maya tlai thim thleng po in alo la hong lova anu pui chuan lu ka pui tang chuan ral khata tlang lian pui mai an kho epami chu a thlir vung thina leng hon hun thleng po chuan lu ka pui a chuan a thu ran renga chutia potia la nu pui le ka pui a thu ran reng mai chu an kom chak nu zan zung chuan azuk mu a e kom thlang nu engti zange zanare to te reng nen le ka pui a ila thut reng aron ti a potia la nu pui chuan aron en chho ho maya a chan po chang lo chuan in chung alut muk maya kom chak nu chuan then omte nu pa la hi han biak la hian min chan na chang la an shelo hoyen hom lo ni ber hi tiaural dan ani ang atia alut ve ta a zanlai vela chuan thipui na tak thom ang mai hi mol koi kho chuan an shele ta a ari kin ri hum maya a thom chu anat em wang chuan mol koi kho chu har lo pon om lo in zong ron chem chevek thei tur khopa thom na ni in an ria a lal le anu pui po an lo tho hlol maya chu thom rap thak tak chuan ati thin thong don hle ani an kol pui thiam mi khwal mut na lam chu an han en pheya amut na chuan alo om mi lo maya ma se atong le tu thang chi na chu amut na chuan alo thuwa lalpa chuan thang chin khonge kan kol pui thiam hi an tiringota thang chi na chuan a chan po chang lovin komchar lam chu akok ringota lalpa chu komchar lama chuan atlan pheiwata kol pui thiam chu wa mu a bob khokhera thu in alo mai mit chinga alo kun ngar maya lalpa chuan chu kol pui thiam chu a han en chianga a chang chuan a thole shrok thina ain sangbar hle ti a hriatani a chun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak sakha wangin kan lo me